hei aron thlentir hianin tui hi kan pek ma sabera tuya pol tur kha a oma chu chu nakin a karon soi thawanga chaw ai hianin tui kan pek ma sa a chaw kan pek ma sak lo na chan chu number 1 a chuan dehydration te thleng theya chuan number 2 a chuan an thina chance mo an mortality rate kha asang buka chuan number 3 a chuan an digestion te kha ti boi theya pesti bat an tia chu an ek na tur kha alo block ve theya ni chuwang chuan ka viewers te arin lo vul du ani chuan tui pek masak ber kha tha ani o guys tuya hianin electrolytes kan pola ORS put chi kha kan mang mai ta du thu sam chuan tui pok hi ti lum zela tha ni chuan tlailama hianin Jenny Boost 5 ml kan pe boka adam doi hi liquid to nia tuya khan ORS nen khan kan mix ta a mi kan pol chan chu adam doi hi Jenny Boost kha immunomodulator ani ta a an taksa chakna tur te kha alo improve ta ni chuan anat na lo do tu kha ti chak ani ber mai chu